chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu Christian hlabu number som ni pathumna kan pathianin min hruai zel thin ti kha fingerstyle kan endon masabera chuan solfa in karon ti dona akia hian hei hi kan hria da poimo dona third string hi do nianga chuan third string second fret hi re chuan second string open hi mi second string first fret hi fa second string third fret hi so first string open hi la chuan first string second fret hi ti first string third fret hi do niang chuan heta ti sang kan hmang bokang ama sabera chuan kan pathianin min hruai zel thin ti lai kan ena so mi re do so la fa fa tiana kalang masabera chuan so kha long kan metanga so chuan mi kha open tero kha kha tiana baseline nen mi re do chuan so la fa fa kha tian kaleng si kan met lenga so chung ba si baseline len noi ber kha open mo la chuan hetlai so ti khan kal leng so la so kan ti leng so mi re do so la so chu hriain ka lawm em ti hi tina kal leng tina kal le don ni chuan la kha open in baseline tel lawin la so a khan g baseline ha kanan met leng so la so mi kha open beben mi ti khan baseline ne kha mi voi ni na mi re do mi re kana kalang buchangin la so mi re do mi re ta khan re akan d baseline akan met re le d baseline ka re buchangin so mi re do so la fa la so mi re do mi re ka thiltih zawng ka ti apiang ti khatin kal le don ni so mi re do so la fa do ama sabera chuan so kha pakhat kan metanga so chuan in g a kha na baseline kan metanga chuan mi kha open second string open mi chuan re khatlai hi re do a po kha third string open le g string kha a baseline do so mi re do so la fa do ti kha si kan lut don ni so la fa do tiano hemi pani kam to do kana kal don buljan so mi re do so la fa do adot le chuan ama kutin min hruai zel thin ti khatin kal le don ni ama sabera chuan ti kan metang ti la so akhanin g baseline kan met telang so ti la so mi kha openin mi chuan mi kan me le na khanin chung beri open kan metang mi ti la so mi chuan adot le chuan re do re chuan mi kha hemi le fourth string open kan met telang mi re do akhanin g baseline nen do ti la so mi re do re mi re do
bul changin kan play leng over in so mi re do so la fa fa la so mi re do mi re so mi re do so la fa do ti la so mi re do re mi re do chuan athuno na chuan min hruai zel thin ti khatin kal don ni masabera chuan so kha amain kan metanga so kan ti don ni so na kan G bass line kan metal don ni so do sang mo do ti akan emi bass line ni ti bucai no so do ti re hetlai re do akan C kan metal ang C bass line do ti la so ti khana kal don min hruai zel thin ti ak chun no bucai no min hruai zel thin min hruai zel thin chuan ama kutin min hruai zel thin ti kha la so mi re do re mi re ti khana kal don ni kan tiang la kha open noi ber la so akan chung le bass line le hi so mi kha opening kan tianga chuan hei bass line E minor ni chuma E minor bass line le mi re do re chuan G bass line mi chuan mi boy khat mi chuan re akanin D bass line kan metelang re buchagin la so mi re do re mi re ti khana kalang bul chengin kan tile sin min hruai zel chin chang khan so do ti re do ti la so mi re do re mi re chuan azui tu fel tak ni ka du ti khatina kal yang so do ti re do ti la so masabera chun so kha ma chun kan ti lenga so bass line kha ma so do sang do ti di bass line ne ti re do kha si bass line kan me do sang kha do ti la so chuan atopa chuan ama kutin min hruai zel thin ti khatin kal leng ama kan play ang thau kha ti na kal le don ni la so mi re do re mi re do ti khan mo ka soi fia to lo men kha chu angai thau na kal le don athunon hi bul kan play le chinang so do ti re do ti la so mi re do re mi re do ti khana kal don ni labua solfa nen khan lo inan milula ka play chin ho kha ti khan all sam le zolang ole khati jong kha tun chuma guitar lesson kan zir thei chuni se heke video chai ti hlawkpui nei lo nei ni chuan khongain mi lo like mi lo subscribe be don nia guitar lesson le pe ka kanin hula chho don nia